Thlirtute in zavain che baile vek ule pathian khong ena le en kol na dum tak mai kan chang le a hun thatak mai kan nei le thei hi alom om tak zet ani pathian hen alom thu om le ro se tur chuma kan thu pui tur chu Thlarau Thianghlim Hnathawh ani don ani pathian thu thianghlim chiari ni lo ngai thlang zon le ka thon pakhat na bungli chang khat thui kan chiarange du takte u Thlarau na zawng ring su ama ero chu Thlarau te chu pathian lakami an ni nge ni lo fiaro u thuhril tu der tam tak khovela an lo chu ata ka wangin lalpan thu kan zatan malsawm ro se amen ilo tong trayang min mangai tu kan pa du tak van ro puyami i Thlarau Thianghlim hruana en kolna dom tak mai kan don le kan chana lom thu karon soile e tun hunai hian Thlarau Thianghlim Hnathawh chung chang kan zir ho le don ani a khongai takin Thlirtute le ngaithlatu zawng te ta na hlok na ani theina turin i malsawm na karon dila ke ngei po Thlarau Thianghlim min chen chil la kalei le okate nangin min ven sakla lalpa atul chin chau ka soi chuat theina turin min thunu nang che ikuta karin kol tire kan sual kan at kan bo chet na ro min ngai dam turin khongai na isu mingin kan dile amen ole Thlarau Thianghlim hi eng angin nge kan lo mel hriat to tun lai khovela Thlarau dik tak nilo Thlarau Hnathawh engemoni hi atam khop maya chu wang chuanin buma kan om lo na tur hian Thlarau dik tak Hnathawh hi kan hriat angai ani pakhatna tangin lo soi chho ngal maila pakhatna chuan Thlarau Thianghlim Hnathawh pakhatna sual hriat tir tu ani zona bung som bruk chang som pariat ani chu alo thlen chuan sual thuwa te fel thuwa te rorel thuwa te khovel an thiam lo achan tirang ti in minshil ani ole pentecost nia peteraten Thlarau Thianghlim andon khan chanchin thra an han au chu puita han puang ta a chuta chuan mi puite chuan peterate thu soi chu an lo ngai thla a chuta an thu soi chu hei hi ani in khen be I suakha mesia local tur khani sin antini chuti Isu Krista kheng betu ani ti anan in hriat khan Thlarau Thianghlim chuan an ma nia na thok ta ni chu ti chuan chu Thlarau Thianghlim chuan an ma nia sual an ni zia aron tilang ta a sual ni na anon in hreta ani chuwang chuan he Thlarau Thianghlim dik tak hian sual kan ni min hriatir piang thar turpon sual kan ni kan in hriatangaya chu sual min hriatir tu chu he Thlarau Thianghlim hi ani panina chuan Isu Krista min ko mu tu ani korin thon khat bung hi chang som pani kan chia chuan chuti chuan a thlona pathian in thil min pek te chu kan hriat theina turin engtin nge ti zel keini zongin khovel Thlarau ni lovin Thlarau pathian hne na mi chu kan mu zo kani atini chu Thlarau pathian na mi chu tirko pole te chuan an lo chang dai to khovela khan Thlarau na zong kha a om to ti na ni chu wang chuanin tirko pole te chan ang Thlarau wa hi kan lo chang ve em ti poi kan in zo angaya pathian thil thon pek chu khovel Thlarau ni lo mo khovel Thlarau ni lo Thlarau pathian hne na mi ngei chuanin min hriat tir ani chu thil thon pek chu enge kan ti chuan lal isua ani zona bung thum chang som pruka min hrila pathian in khovel a hmangai em a chuti chuan a fa pamal nei chhun a peya ama chu tu po aringa piang an boral lova chatuana nun an nei zok nan ti in lali su Krista chu a thona thil pek ani thu chiang takin ta hian kan mu thei ani korin thon khat bung ni chang ria ta chang som lo chiar leila chu he khovel rorel tu te reng hian an hrelo ati hria sela chuan ro puina lalpa chu an kheng bet lowang alo ti ni chu khang pui thiam te khan an hrelo reng ani
Thlarau Thianghlim dik tak khoi tharna an chang lova an nei lo boka lali su Krista van pathian thil thon pe ka chu hriat na po nei lovin an lo hnola engtin yan ti kha kheng bedro an lo ti ni kha keini ro chu chung chu pathian in tharawin min hriat tir ta ni tharau chuan engkim a thui chuak si thin ani pathian thuril po te in chu wang chuan Thlarau Thianghlim dik tak van atanga chuak pa atanga chuak Thlarau Thianghlim dik tak tel lo chuan lali su Krista hi tunge ani ti a hriat thei lovani ten isua lale chandam tu amin pomtir tu po Thlarau Thianghlim tho hi ani korin thon khat bung som pani chang thuma chuan tu man Thlarau Thianghlim a chau lo chuan isua chu lalpa ani ti an ti thei ngai lo ati ni adi khop mai kan soyang khan khang pui thiam tele ro rel tu te ho khan lali su Krista kha lalle chandam tu ani ti kha an shelo an hayani an ni ho khan shillo na thu te an lo ngai poi mo lo ani ma na chu tiang in Thlarau Thianghlim dik tak pa tanga chuak Thlarau Thianghlim dik tak khan apol tlat lo ani chu wang chuan chandam tu ni ti shelovin an lo haya an lo hnola kheng bedro ti in golkatha mun a thlen pha ta ani kha chu wangin Thlarau dik tak pa atanga chuak Thlarau dik tak atang chau lo chuan lali su Krista hi lalpa ani ati theilo ani pathumna chuan sual asim tir mishing te hi thil ti theilo nga em ti thei bar nei lo kan ni a tir ko te bung hi chang som thum pariat ilo chiarang simula in sual ngai damnan Isu Krista min baptisma chang cheu ro ti sual sim kan ngai ma se sim na hi kan nei lo tlat ke mania hian sim na thin lung kan nei theina te po hi heng Thlarau Thianghlim tran puina vek hi ani ti kan hriat angai ani Thlarau Thianghlim a khata peteraten pathian thu an han hril tak takan han tlang a pui chia mai kha chu mi pui te thin lung kha soi nginin a oma mi pui te chuanin na satakin an sual na an lo in hria an khen be khame siani ti thu an han hriat phe kha chuan an sual na kha chiang lutukin anin mu ani ti chuan tir ko te bung ni chang som thum pasare khan ti hian min lo hrila tin chung thu chu an hriatin an thin lunga chhun ang an lo ni ta a peter le tir ko dang te ne na chuan unau tu engtin nge kan ti ta kang an ti a an mang ang ta ne chu an sual na anin hresia mesia kheng betu te zinga an telani ti an in hriat khan engtin nge hetiang ringot chuan chandam kan ni don silo unau tu engtin nge kan ti ta kang le tin mang angin anwa zot ani heng mi te hian Thlarau dik takha lo dong selang chuan lo chang to selang chuan khati huna khan mesia kha an kheng bet lo tur kha ania kheng bet ro ti tu te zinga po khan an tel kher don lo ani ma se Thlarau Thianghlim an khoi har nuwa chuan le an thil ti sual chu chiang takin han hria a pathian thil thon pek mesia Isu a chu an han hre thiam ta chuanin an achung an thil ti kha poi an tilutuka sim na thin lung an lo nei ta ti chuan engtin nge kan sim theyang engtin nge ni ta ang engtin nge thiam kan chan ve theyang an ti ta ni chu chang som thum pariata chuan simula in sual ngai dam nan Isu Krista min baptisma chang cheu ro an lo ti a hemini hian Thlarau Thianghlim dik takina a khoi thar mi sang thum lai mai te chuan baptisma an lo chang ta ani kha unau te u kan Thlarau chan hi adikem ti hi kanin zo angai ani pian thang na le pathian fani na min chan tir rombung ria chang som pali a chuan pathian Thlarau hruaya oma piang te chu pathian fa ti an ni alo ti pathian Thlarau hruaya om kan ni em pathian Thlarau hruaya om ten pathian dan le thu pek an zom thina akal zawngin an om ngai lo tunhuna hen enge kan din mun le pathian thu pek zom chuang si lo Thlarau Thianghlim pol na changsang via va in ngai te hi kan lo om lo mo pathian Thlarau Thianghlim hi
anungai lovani ti chuan heng tir ko tena andon Thlarau Thianghlim hian pathian dan hi akal ngai lova pathian thu hi akal ngai lo ani zona bung thum changre ta chuan thli khoya po adu duin atle thin ari isia e nima sela khoya tanga lo kal nge khoya nge akal don ti po ishe si lo tu po Thlarau piang chu tiangin an om ti kan hmu ni hei hi Nicodemen he na Isua thu suani hei hi an enge entir kan ti chuan eng tiklai takhan nge kan pian thar kan shelo mai thei kan pian thar ni darkar kan shelo po ani mai thei kan soi thei lo po ani yang ma se chu mi waringot chuan piang thar lo kan ni ti na ani lo ti ro kan hriat angai ani ahun le ni darkar soi thei lo mai la Thlarau Thianghlim thok tu ero chu a om ti kan hriani chu wang chuan pian thar na le pathian fa ni na hi pathian Thlarau Thianghlimina min pek tho ani mishing hian pian thar ngot theina anei lo keimania sual hriat na kan nei angaya sual sim du na thin lung kan nei angai bok ani chu tiang zelin sim theina thil ti theina po pathian Thlarau Thianghlim atang chau lo chuan kan nei thelo ani chu ta tak chuan Thlarau dik tak khoina kan chang to em pian thar na kan chang to em kan chang ani chuan kan thil du zonga le kan nun du dana ara alo lang don ani pathian Thlarau Thianghlim chang to nia in chal si pathian du dana nga nungmia silo bible kala nung reng si kan lo ni yang ti hi avan hlo om em chung Thlarau chu Thlarau suak Thlarau na zawng bible ina ati dekha anni heng zawng he Thlarau Hnathawh vek ania chu Thlarau dik tak pa atanga chuak Thlarau dik tak Hnathawh ani pangana chuan pathian mangai na min nei tir rombunga changa chuan tin Thlarau Thianghlim min pe khan pathian mangai na chu kan thinlunga a lei to awangin alo ti ni chiang khop mai midang mangai theina te hi anei ngot theilova tin midang ngai dam na te poi anei ngot theilo midang varem ngot te poi a thei ngot lovani Thlarau Thianghlim atanga kan chan le kan don vekani ti hi kan hriat angai ani chuwang chuanin Thlarau Thianghlim hi idong to tak takem ti in fiana tur pakhata chu mi ngai dam theina inayem mi mangai theyem pathian i mangayem chung zonga chuan kan in fia thei ani nika cross kha mitorot tak mai tual tha po poisalo poisak nei reng lo ani ya mase pathian Thlarau Thianghlim an chen chila tang chuan tu ma ti nat adu to lo thi sen chua adu to lo pathian mangai na chuan atuiral ta achan chu kha Thlarau Thianghlim adon achana khan mangai na athin lunga alei to a pathian mangai na alo ne ya ami hring puite mangai na alo nei ta ani chu awan ro pui em chu taka chu nang le ke hian kan chan ve tur chu alo ni ta ani zohana le ka thon pakhat na bunga chang thuma chuan pathian kan mangai na chu hei ani athu pek te kan zom hi athu pek te chu akhir silova ti kan moni rombung som pathum chang re chang soma chu wangin mangai na hi dan zo fam kim na ani alo ti ni chu ole mitam tak chuan mangai na thu pek thar min pe to a chu wang chuan dan hi angai to lo an ti thin tiang hian kan soyange hele kha phek hi helam panga hian pathian in amish pathian in ama laka kan ti tur dan thu pek pakhat na tanga palina min pe a lo mi thla tai la lung phek a kha ti chuan pangana tanga somna kha mishing te chan mi kan mishing puite laka kan ti tur kha ani chu mangai na dan that na dan ati hi ni a pathian thinlung zong kan mangai na te Thlarau zong kan mangai na alan tir tura chu thu pek pakhat na tanga palina kan zom na kha ni chu tiang bokin mangai na kan mishing puite kan va mangaya
kan mi hring puite laka hmangai na kan lan tir na tura chu dan pangana tanga asom na thlenga kha ani khami kha kan zom silo chuan kan mi hring puite laka kan uire do na tual kan that do na kan rudon mo chu ani mi tam tak chuanin pathianin min hmangai ton turin min tia an tiringot thin chu hmangai na dana chu kan hrelo fo thin chu wang chuan he hmangai na dana hi kan chian anga ya hmangai na aphuarani mi in hmangai na hi anei to chuan dan zo fam ki mani ati hi adik em ani achan chu hmangai na khan kha pathian dan soma kha abo chedon lo ti na ni chu achan chu he hmangai na he Thlarau Thianghlim dik tak pa atanga chuak ina min pek ani tlatawangin engti kong ma in he pathian thu hi akal ngai don lo ti hi ka beng ti tluka kan chian anga yani unau te u hmangai na atang chawlo chuan he pathian dan hi zom fam kim thei ani lo ti hi kan hriat anga ya engti kong ma in kan zo fam kim thei lo wani chu wang chuan thuo ina po hi hmangai na atanga kan nei vek ani Thlarau Thianghlim dik tak idonga Thlarau Thianghlim in ithin lunga pathian hmangai na alei luta anei tir to che ani ngai chuan laliswa Krista thu pek pathian thu pek khi kan zom lo thei lo kan bo che thiang lo ti na ani chu parukna chuan pathian thu hriat thiam na min pe poimo khop mai zona bung som panga chang som ni paruka chuan tin pa hne na ta thamuan tu in hne na katir tur pa achuak Thlarau dik tak chu alo thlen huna chuan ka thu a hriat tirang chu pa achuak Thlarau dik tak chu aron tile kherani Thlarau chu ti mai lova Thlarau dik tak chu atini unau te u pathian thu tak hriat thiam tur hian Thlarau dik tak kan mamo ani pathian Thlarau dik tak chu kan chan angai ani kan Thlarau chan hi adik lo ani mai long mo shillo na thu puan bu te tin Daniela bu kan ti te hi he Thlarau dik tak hian min hriat tia thiam tir thei ani chu wang chun Thlarau dik tak hi kan dong ani chuan khang thu puan shillo na har pui te kha hriat thiam na thin lung min lo pe a pathian tran pui nen Thlarau Thianghlim tran pui na in kan lo hre thiam thei ta ani chuta che chon I pathian thu hriat thiam dana I chan Thlarau Thianghlim chu adik tak zetem ti kha I lo in fia ve don nia Thlarau dik tak I chang ani chuan heng thu har pui te hi pathian Thlarau dik tak hian min hril fia ani pasarina chuan thil ti theina min petu ani tirko te bung kha chang riat kan sia chuan nima sela Thlarau Thianghlim chu in chunga alo thlen huna thil ti theina in lanayang ati Timothy le khathon pahni na po hian bung kha chang saria ti hen lo soile a pathian in hlauna Thlarau min pelova thil ti theina le mangai na le ril rufel tak neina Thlarau min pezok sia atini chu vana tanga Thlarau dik tak dong te reng hian thil ti theina mo pathian mangai na ril rufel tak neina kan chang thin enga tinge ka sim theilo ka sual hi ka kalsan theilo wani ani hi ka ngai dam theilo ni kan ti fo thin kan ti chuan pa tanga chuak Thlarau Thianghlim dik tak hi kan la chang lo wani Thlarau dik tak kan chan chuan heta hian mangai na alo oma thil ti theina omni chu thil ti theina tak mai chu unau te u kan sim theilo min sim tir thei tu ra chu ni chu wang chuan Thlarau dik tak hi kan chang nge chang lo ti hi kan nuna hian avan chiang tak em inunin sim theilo ala nei chung chuan Thlarau dik takin nangma nuna na ala thok lo ti na ani Thlarau dik tak chuan kan sim theilo sim theina min pe a kan sim theina turin thil ti theina min pe a kan ngai dam theilo ngai dam thei turin mangai na min pe bokani chu tiangin
ril rufel tak nei na min pe bok ani chu eng tharau nge tun huna hian ilo don ve kanin fi angai ani tharau dik tak kan dong ani chuan ngai dam theina sim theina chung zong chu kan nei don ani unaw te u lali suwa Krista thisna hian thil ti theina oma ama kan rin channa hian thil ti theina omani Thlarau Thianghlim dik tak dong tur hian i beyang u pariat na chuan huai sen na min pe tir ko te bungli chang som thum pakhata chuan an za in Thlarau Thianghlimin an lo khata huai takin pathian thu an shilta a atini chu pathian Thlarau Thianghlimin an lo khata huai sen takin pathian thu an han shilta ni chu petera te khan ti chuan an khen be akha Isua Krista an khen be akha Mesia local tu rakha ni ti te kha an tlang a pui ani kan ti to kha chu tia tharawa khata thu an han shil tak mai kha chu mi pui te thin lung kha soi ngin alo ni ta khotlang mai kha a ngi ngani berang chu tiang chuan mi pui te chuan an huai sen na an han en khan king mi te khi Isua Krista an om toni an ti ne chu pui thiam te po khan chu tiang chuan mi pui te nan thu sei chun ngai ven ta em mai ani pui thiam te chuan ngoi turin an han tia an han khap vea ma se an ni chu an ngoi theilo mi te kan mule beng kan hria te soiloin kan om theilo vani an ti ne chu an huai sen to khop mai tir ko te bunga chang som ni pakwa phei chuan nima sela petera le tir ko te chuan mi hring thu ain pathian thu kan zom jok turani an tia atini chu unaw teu heti ang tak mai hian Thlarau dik tak hi kan dong ve to emle Thlarau dik tak hi kan la dong lo te ani lo mo petera le tir ko te Thlarau chan ang hi kan lo chang ve to em kan la chang lo ani mai lo mo he pathian thu taka changa du lo kan nga dan em te hi tira u pathian dan kan du lo dan em te nol kan tum thlat dan te han ngei to teng u pa tanga chuak Thlarau Thianghlim nen chuan a in rem lo ani unaw te u kan Thlarau chan hi kan fi angai ani pathian thu tak zok kan no tlat mai te hi hei hian ngei to ati thui kan Christian na te hi ada zat zo tai mani o ti thei tur ani chu wang chuanin eng Thlarau nge ilo chan ve eng Thlarau nge ilo don ve loin fi aturin ka nge du cheu ani mishing thu ai pathian thu kan zom jok turani tingam ring tu lalpan azong meka rong bol tu pastor te koshan upa te evangelist te in zot teng u pathian Thlarau Thianghlim dik tak dongin he thu takahi kan tlang au puyem le nge nia pathian Thlarau Thianghlim dong in ti si in pathian thu tak no reng chung si hian rong hi kan la bol ve kan ngei tu angai ani chuwang chuan Thlarau dik tak hi keima ania na thok thei turin isomang u pakwana chuan thu taka min hruai lut zona bung som puruk chang som pathuma chuan nima sela ama Thlarau dik tak alo thlen huna thu tak zonga a hruai lu tang cheu atini thu tak zonga chu Thlarau dik tak chuan min hruai lu don thu tak zonga hruai lu kan ni to em enge thu tak chu sam za som pakwa chang za som nga pakhat kan en chuan olelpa nang chu inaya I thu pek zong hi thu takani ti pathian thu pek te hi thu takani unaw te u nol chi anilo sam za som pakwa chang za som ruka po ti hian I thu in fin khom chu thu takani alo ti le ni chu he ni pathian thu in fin khom a chu he kan bible hi thu tak thu ani chu ta chuan keinin kan du kan lo nol thiang lo tir ko te Thlarau chan ang hi
kan chang ve lo hi ani mai long mo unau te u pathian dan nol renga Thlarau hruaya ka om iti ani chuan dot isoi ani ti ka soi du ni Thlarau dik tak ila chang lo ti na ani samza som pakwa changza som li pahnia chuan I fel na chukum kho fel na turani a I dan po thu takani ti chu thu taka chuan Thlarau Thianghlim dik tak chuan min hruai lut dona min hruai lut tur Thlarawin chu thu tak chu a do tat si chuan I chan Thlarau kha adik lo ti na ni chu wang chuan kan chan Thlarau Thianghlim hi adikem ti hi kan fia angai ani pathian dan po thu tak ania chu thu tak chu Thlarau Thianghlim chuan a zom dona eng ti kong ma in Thlarau dik tak chuan a do don lo ma se I Thlarau chanin a do tak ani chuan I Thlarau chan chu Thlarau dik tak pa atanga chuak ani lo ti hi huai takin ka soingam ani zona bungsom pali chang ruka chuan I suan a hnena keima hi kong le thu tak le nun nakani ati lali suwa Krista chu kan lo du viau thina tiro u I suwa karin phot chuan kan ti thin a di khop mai ma se I suwa rin rik mo ta hian chandam na om lo lali suwa Krista thu tak iring ani chuan chu thu tak pakhat lek chuan om zia anei don lo irin chuan inun puyangai Thlarau Thianghlim le I suwa Krista hi thok dun ania eng ti kong main an thu ain kal don lo ti hi kan hriat angai ani thu tak chu achiang ani unau te u thu tak zong zonga hruailu kan lani lo chuan kan rau chan hi kan enfia angai tak zet ani I suwa karin phot chuan ti lam ani lova I suwa kan ring ani chuan a thu pek te chu kan bo che thei to lo zok ani tir ko te khan pathian dan le thu pek an kal ngai lova a chan chu Thlarau dik tak pa ne na tanga chuak kha an dong tlat ani chu nang le ke hian kan dong vem ti hi kanin zo tur chu ni Thlarau Thianghlim dik tak chuan pathian ril rem zong in kan nun akwai hera he pathian thu tak nun puina hian min hruai lut thin ani chu thu tak nun puina chuan a hruai lut lo che ani chuan I Thlarau chan chu adik lo ti na ani mai unau te u pathian thu tak po min pom tir thei lo le min nol tir du tu Thlarau hi Thlarau dik tak a kan la chal ngam donem Thlarau dik tak kan la ti ngam donem Thlarau dik tak chuan thu tak zong zonga a hruai lut ang cheu atia ma se thu tak chu kan han chiar ta a ni ma sela tia chuan lam kan la siam fo ani chuan mo kan chan tur chu gehena ani thu fing te bung som ni pare chang kwa ti hian min lo hrila dan ngai thadu lova nu chon tu chu atong china po ten omani ti urau te u kan tong china ti ten om alo ti veng ti hlom hle mai dan ngai thadu lo tu chu tu te nge kan ti chuan pathian dan nol tu te pathian dan engatan ma ngai lo tu he bible chunga inziak thu tak du lo tu te kha anni chung mi te chuan hoi sen ta ka soi du chu pa tanga chuak Thlarau dik tak an la dong lo pastor tam tak an om rong bol tu upa tam tak an om unau te u kanin en fi angai ani kan Thlarau chan hi adik tak meu mo pathian dan no reng chung hian rong abol thei pathian Thlarau Thianghlim tel lo hian rong abol thei chung mi te zinga chuan itel ani mai long mo chu wang chuan Thlarau Thianghlim dik tak pa tanga chuak Thlarau Thianghlim dik tak hi kan dong ani lo chuan voyeng zan nge Thlarau Thianghlim kan ti lungai don le Thlarau Thianghlim ti lungai tu kan niang ti hi a hlo om tak zet ani FSC bungli chang som thuma chuan tin pathian Thlarau Thianghlim chu ti lungai su tlan na nia tan chuan ama chin chia in om kha min ti chu wang chuan Thlarau Thianghlim hi ti lungai thei ania pathian Thlarau Thianghlim na min hruai lu na tura lu du lova lo nar tlata lo do tlata lo nol tlat kan ni chuan eng tin nge Thlarau Thianghlim alom thei te lulang
Thlarau Thianghlim tilungai tu kan ni meidon ani chu unau du tak thinlung in ngai tlom takin pathian Thlarau Thianghlim suai thei turin pathian hena kanin hlan don lom ni kan sual na su pomin kan ni na angin ho u pathian hena hian in hlan thar leng u lalpan thu kan zatan malsawm ro se amen.